thing tlang kong re rui maya hian kar dum tlesar mai hi atlan zal zala anhnunga chuang Greta Evans po a chau dewa wangin amutui hle atopa chuan an kalna tur in lian le ro pui tak han en reng po a nelom fashion lo chu alo ding lura doi jeb deuh tan chuan khosangam na chi po ani lo hial mai thei motora din fel nu chuan driver chuan tukvera ron ki kar kara Greta po chu chuk turin a in siam ta ani driver chuan sitting room a lo han lut chho tur le anei tu ten an ron mu thuai tur thu soin akal sana kong kapuyan hong chia chu alo re ngal duk mai a phei khok phelin bungrua te po an ngat te a athom hriat na hmun in chung lampan chuan zoi muang in a chhota ani banga chuan lemziak lian pui mai hi frame in alawin tara nu patuak khat le an fapa ni om tak kumla no pangte si te chu in nei tu te chung kwa an ni aring thiam ngal mai omin omem ti in an aw lo thina atua ma chuan an ron chhon bok si lo shil hai le tim ro tak si in chunglama chuan a chho zela atopa chuan room pakhata aluta ani no panglom ni om tak thil chi sang hi aloin tar trewa room chu fangin an thlir kwal zela toys pakhata khoilai chuan thomaron om ta thut mai le aphu chiang te anunga chuan papakhat aming malkom chu alo ding renga chomele in chung ma mo le tu berani thu soin chaukalama anin zui pheita ani chauka thilvel an khoimol mol lai chuan Greta chuan in nei tu te chung ko chanchin an zota a thian pa chuan chung ko fel le thil phal takan ni thu in alo chang chuta anaw om turber an mi pano pang chanchin chu an zot le a thian pa chuan a chang thadu tatlat lo mai zona anin zo thui ma in nei tunu Mrs. Hillshire aron luta Greta chu aron dongsong chun zomta ani phekhok bun lowin a om reng tia hriat taka chuan a chanan zota Greta la chuan room ton tira hnu chia thu alo hril ve mai bok api chuan phekhok phela tul lo thu soin adan room lama bok khan an valet pheile a amai ro chu a phekhok om reng awa mu zo talo api chuan a fapai na lo khai kwala ni arin thu soin aron lan vele mai tur thu an hrila phekhok danga bun pha tangot mai ani room le lama chuan Mr. Hillshire an fapa Bram sa chu alo beve mol bok amai ro chu a mela lang lem lo reilo te a Greta te panhi chuan ronin zui lut vele a api chuan in mel hriat tirna aron neita ani amai ro chu anaw om turber Brahms tia an ko chu no telem alo ni rang mai Greta chuan an fiam thu mai ani ringin an nui deuh hakhaka Mr. Hillshire te nu pa ero an nui alo za ve haulo khun khan dewa an lo mel ta ka chuan an nui po chu a top ve ngal maka chuti lai chuan a thian pa kha aron luta ani malkom chuan no telem chu mi pano pangpa ngai biak hian aron be ve ngal mola Greta chuan mak ati in asa thiam lo kher mai apile puten an din chil tak rana chuan in thiam lo devin avachi bai ve ta nge a thian thata kan ni nge ya be sei thu hrilin uluk takin a thlir ta wang mai ani api chuan in chunglama hruai chhoin Bram sa chanchin te chu a hril zui mola naw om tura an roi ho tuma adu ngai lo thu te ala hril ta deuh atopa chuan no teleman da na ruma lutin ain kol dan tur te chu an hril le zunga tuk tin dar saria kai tho ji angai thin ba ka
a thom hno po uluk taka thlak sak thin tur ani bawk chumi zan chuan bram chanu le pa te chuan nautelem che thei hlei lo chu duat takin an mut tira thing thui in an lo tong try sak thlap le ngal Mrs. Hillshire chuan afala hun man lokan du thu soin kong khar chu an khar khuma Gretai chuan mak ati kher mai reilo te a in nei tu te nu pa chu ron chuak le in an fa pa po in nau omata na adu thu an ron sila Mrs. Hillshire chuan lom takin akuata ani Gretai chuan nautelem chu uluk takin an thlir thin anel hlei thei thlot lo an kalsan tak nu chuan amarum lama phein phone a mang nga la a u nau nu hena chuan a in hlo na te chung ko khosak dan makati zia le om chun zom zel na chi ani angem ti po a hriat lo thu avasila Wi-Fi baka phone signal tak ngel po a om box si lo nen om dan thiam a har don khop mai atuk zinga chuan thom mak taka hreta in nei tunu chu thinrim takhian alo ang bor bora an no telem chu toys paidara china wangin alo zil molmol mai ani apa hena engkima shil vector thu soin alati thai zui Gretai chuan mak ati kher mai mishing po ni hleilo no telem mai mai nutling puina an khum chiam chu a hra thiam theilo uluk taka bi thak wangwang lai chuan bram sapa aron lang thut Gretai chu ati phuzok nge Mr. Hillshire chuan holiday manga annu pa anjin bo tur thu soin thataka inalo nga angai tur thu te chu an hrila chuta lekhaziak ron phor chuakin ti tur le ti lo tur sang te chu anin hril fia tanta ani chuti lai chuan bram sanu po aron chuk thlave meka an no telem chu duat le uluk takin aron pombok bram sa chu in thana nan han fop zawa Mr. Hillshire chuan thataka ayan kol phot chuan an no te point alaka that a chuave tur thu a hrilta ani Gretai chuan enghar satna ma aom lo tur thu hrilin no telem chu an pom saka chuti lai chuan Mrs. Hillshire chuan Gretai bengbula chuan ngai dam dil na tong kamaron chak chuak zeta a soizo main an pa chuan aron kole ta si an nu pa chuak tur chu Gretai chuan a thaliama an no tenel om lo zet chu ala pom zel bok Mr. Hillshire nu pa chuan kal liam ta chu vele Gretai chu in chunga lutin an no telem chu chera a hnu chia a ti ruk dewa wang chuan blanketina khu bo dai bok chaukalama lu sanin eitur avasiam sana lekhabua chhirlai chuan alo mu hilta ani aron har chuale meu chuan khualo thimfel der to mai chu vele thovin athil eina no le thleng te chu chaukalama an seng hoya kalpa chuan bram sa chu an thlek phei zuai bok maktak main alawin khu to reng lo anel te chiam lo wang chuan an khai lopa room chunga rocking chair a chuan avathe phei ta thuai mai ani pindan lai chu ati thim hal dai bok chumi zan chuan ro asur na sa hle mai akhat tokin trek aron tlari dur renga in chung chu a zau bok nen khopuiri ta chu a khok rum mai ani Gretai mulai chu aron har chuak zoka thom mak tak hriat ania wangin pindan chung chu a fangkual ngal atopa chuan an chung kolem ziak tarna hmun kha awa thleng phei ta a mi pano panglem chu uluk takin an bi wangwanga chuti lai chuan trek aron tlale chuai thin thok le khata mi pano pang chuan aron ban ta thut mai le chu vele amudna ta chu aron har chuak zoka a thongal hlop mai
chuta no pangtreri ni om takhi ala hrezui arum chu chhuah sanin notelem omna kha va pan pheya uluk taka bramsa a thlek lai chuan amita tangin mittueron luang ngei ngei mai makati ema wangin an bi chiang le zuala amai ro chu mittui tak tak ni lovin an chung zona ceiling atanga tuiron putla tia hra theita ani notelem chu choisonin khuma avamutta a engtin nge tuiron put theiti chu hriata chak le tatlat mai apia loka chuan inchung lon chhona hi a hmufuwa amai ro chu chunglama tanga in kalang mai hian a hol hong theita reng reng lo atuka chuan a unau nu sandy bok chu an phone le a amai ro chu atlang thei tlat lo answering machine a chuan thucha a hnu chia phone chu a hang up ta ani reilo te a phone chu aron riral rala man mo dewin a pick up le ngal amai ro chu sandy alo ni haulo radio signal man sualang deuh hian a ritel trel renga tu o kama hriat anei bok si lo angai thalo chuan a hang up le tangot mai ani gate bula an mailbox a check lai chuan malkoma bokha aron lang le hlol mai gretai chuan nautelem chu enge ani chi an zot non le a chu vele anin bulloka brams thana chuan hroi phein kumriat mi ani laya akan hlum dan ta chu anin hril ta veka athi tuka chia nautelem kha aron lang chuak ve hlol bok malkoma chuan an thon thu chu makin danglam hle ma se midang tana lau thon tura om lem lo thu hrilin an tong thamuana gretai chuan kumsom ni zen zon nautelem chuan lo kol to ti a hriat taka phei chuan mak ati kheramai malkoma chuan soichhun zomin nau om tu turpo kum khat zetan lo zon to thule gretai bak tu ma bram sa chuan adu lo thu te ala hril ta deuh dewa hreomati dewani chuan zanlama chhuwa harpuya asom hal bok gretai po chu a thohuaya khopui lama wa chhuwa ngei chu an tum dun ta ani 2 minute lai chuan a unau nu sandy kha va bele in an zanlam program ta chu an hril ve luama a thom no hak tur te po a in en fel ngal mal bok chutia a chen mol lai chuan dar thalanga chuan anin ena maktak main nautelem chuan alo mel kur mai arab deuh tlatawang chuan kongkhar chu a khar ngal maka chumi hnu chuan in bual turin bathroom a alut ta ani a thom hnu a phel mek lai chuan hnunglama thom a hrele thut an le hoi deuh wangwanga engma hriatero anei chhunzom lem lo ngai thalo zetin a in bual chhunzom le ta ani shower atang chuan tuiron ho purpura thom dang hriat a har hle chuti lai chuan bathroom kongkhar chu aronin hong tariai rei mai le a in bual lai chu bi thatu anom ni nge in alang akor hak tur te chu pot thatu omang mai hian atla thajal zala arang kachak thri po atla dai bok a in bual zo chuan dar thalanga anin ena a beksam chu me sual nu ang mai hian alo kheng tatlat mai chuta akor hak tur a chhop chhuwa sa te kha alo om to lo ngai thalo takinan hoi kwal vela abul loka inchung lu chhona kailon loin do sa thap chu awang huta ani inchunga chuan lut ruan omani ringin abula tiang chu an chua inchung lampanin alon chho ve ngal zal bok ceiling chung chu an bi kwal vela mihring hnu ma om engma mu anei bok si lo thok le khata kailon kongkhar chu aronin khar ta thut mai le hon tuminan nor vak vaka amai ro chu hon mai thei alo ni haulo pindan chung hun hranga chuan thom engemaw tak khi aron ritia renga chuti lai chuan pon lama a thian pa le akar lo ding wang mai chu azuk muta ani theito pakowin bangte chuan chum vak thin aom na pil ril em wang chuan malkoma chuan alo hre pha haulo chuta tukver chu hon tuminan kar vaka atiang jok alabung zui malkoma beidong chuan a ho san tangota a hril hai thlak kher mai
pindan chunga chuan mangang takinan vakwal den dena thok le khata mihring ruang ama hmuta thut mai chu vele a phuzoka atluk na lama in so hliamin ni khoshelovin a om chhun zom ta ani atuk zinga aron har chole chuan in chung pindan chep dewa thokhan alo lamu ba ma ahma zana thil mu sual kha banga thom noin khai mai mai ani ti ala mu chuak zui atluk na bulloka chuan photo album hi alo om renga uluk takina bi chiang ta ani Bram samel dik takle an painting ami chu a in ang chi alo ni in alang athalak dik taka chuan lauthon nei ni om tak khian phok deuh hian a meng deuh hruwa chu chuan gretai ngai tuana po chu article thui hle chutia aril ru akal ding lai tak chuan kongkhar chu aron in hong le thuta man mo takina chuk thlata ani aru man lu chia chu athom no ho alo in chapar na sa hle anu dewa chuan malkom bok kharon kal le in gretai chuan athil ton mak tak chu an lo hrila in chung lu chona kailon an endik lai chuan voi le khata aron in khar le ta bur mai an phuna sa hle nge nge chuti lai chuan no telem khan alo thlir le reng to a an dan chi hrang hrang injiana le khaphek chu alo thut pui ran mai ani thuzia ka chuan Bram sakal bosan haulo tur ti tepo atel nge nge malkoma chuan hreomati hlawin an toy khumuang dewa pool khelna ruma anwa in zui phei dun ta ani gretai chuan mi pano pang Bram sa chanchin dik tak chu dil chu takin azot le ta phong mai a thian pa chuan engma a hriat lo thuin alo chang liam maya gretai chuan a oi lo hle uluk taka anin zo taka chuan malkoma chuan thuleng wa ka tam thu shilin soidan pani aom thu an tar lang masate te a pakhatna chuan Bram sa chu mi pano pang fel tak ni in athi point uitu anga hle pani na ero adang dewa Bram sa chu mi pano pang makle danglam tak ni in apa point en kol wak ngai na ashabik lo an pania reife an ti ti dun nu chuan malkoma chuan a ho san ta a gretai po aruma bokir la in a unaw nu kha ava bileta ani anu dewa chuan bathroom a ha no ta chuti lai chuan ahnunga hlim thla ni om takhi alo vei zuk zuk mai no pang nui ri ni om tak ala hrezui man mo takin no telem om na room kha an pan nga la bei selo dewin chuata paper lo tledar nuai chu awang huta ani no telem chuan amel tat renga wang chuan angai theite chiam lova alu chu koi herin an mut thattir le a thok le khata aron hoile le thut mai chu vele amudna ta aron har chuak zoka aphuna salutuk chu atholop phlop bok lau thong taka aom lai chuan pon lama thom ala hrezui a in fia turin an kal le ta den dena kongkhar bula chuan atira a phei khok bo nge mai kha awang huta ani angai thalo chu Bram sa room lama an va phei le a Bram sa chu khuma alo thunga to mai abula chuan an dan siam chi hrang hrang in ziana le kha kha alo om wang bok gretai chu man mo zetin a room lama anin kal khuma a unaw nu bula visual ko atumta ani amai ro chu phone alo thidai mai mangang taka a hoi kwal deuh chu lai chuan phone bok chu aron rile ral ral loya rang takina pick up ngal radio signal chia ang dewa aron rig deuh truk truk lai chuan mi pano pang o nge mai hian greta pon aron chuak ro aron tita ani kongkhar hnuai atang chuan tuai mo vei kwal zau zau lai hi ala hmuzui lau chung chungin kongkhar chuan hong dek deka a trap deuh pur to mai rin lo deuhin tray a hian sandwich hi alo in chhop te miala makati hle
chuta tang chuan Brahms chu atak ni in a hre ta dewa abula thuziak hrang te po chu zom atum ve ta Mr. Hillshire tanu pa an ron lang le a an fa pa mang thranan uluk takin lekha an lo ziak ve mek bok chumi hnu chuan anip te a lungte thun khatin anin kaya kir le to haulo turin lithuk lama anwak phei dun ta ani ni enga moza taral le hnu chuan Malcolm bok kharon lang le a Greta ia phone tlang thei ngai bok si lo wang chuan angai alo thalo hle an mailboxa le khathon lo in khol khom nual to ta chuaron hum lu ta Greta ero chuan hon po tum lem lo han hong na se chu aril ru athak ngei om sia Malcolm chuan hu chuan nautelem chu bia in chin chiana engamotak entir turin an ngen sap sapa theivel sakin Amazona chia a chopta ani atira chuan eng chan nama a mulem lo amai ro chu bollo bom pan akal lain Brahms chu alo bo dai mai man mo takin an zong kuala bang phena alo in son dai chulo ni in Greta chuan mak ati hle anu dewa chuan Malcolm po chu aron kir le a Greta chuan nautelem chanchin chu a hril ta vek mai ani mi mu lo lai a che thei thu hrilin a fianan choking chhuat chuan thai kual vela room chuan chhuwa san ta reivak lo hnuwa chuan an han en le a thil dang lam engma an va mulem lo Greta chuan Brahms chu bia in an thian pa om lai ngeya cheson turin an hril mol mola chumi hnuwa an va en le chuan nautelem chu alo bo ta dai mai an han zong kual vela pindan kil kong khar phena chuan alo in son dai chulo ni in chumi zan chuan Malcolm po chu ariak zui ve nga la an zan mutur chuan en thatu an nei tatlat mai le thok le khata ring takin music aron la in play zui man mo takin an va en dika record player chu lo in onin nautelem chu thu thlenga alo thu wang bok Greta chuan Brahms chu choi sonin amut thattir le tangot mai ani a thian pa chuan angai to dewa wangin khopui lama ria chho mayan rota Greta yero chuan alo nar thung atuka chuan abial pahlui kola aron lang hlol mai engma soi set lovin in chunga chuan alo lut ruwa Greta in nautelema pomlaya mu phei chuan fiam thue moti in angai na hrelo hle ani ti pa zan rian kilai chuan kola chuan kirle turinan ngen chiama asual te sima anundan in thak danglam nge tum thu a hril bok chuti lai chuan Malcolm po aron thleng vele an chauka thilvel chu chuan lamin Greta chu a ko hrangta ani Malcolm chuan kola chu amirin zong takani lem lo wangin film khurangai thu an hril sap sapa Greta ero chuan engtin ma atiarin lo thu soin ruam man na engemaw tak anei thuin alo chang let ve thung chumi hnu chuan anin thenta Malcolm chuan ngai thatlo na lian takaneya wangin a hodera amero chu get chua san lovin pon lama alom khotlai ta ani chumi zan chuan kola chuan theito pin ngai daman dil le a Greta chuan aril ru thak le se ti kher mai amai ro chu atumangin thilakal don talo ni inalang a thian nu chuan nautelem chu pomin room danga alu san tadaya mutpa chuan zoi te a bia in tranpui nga ya au mek thu a hril mol bok tui taka kola muthil suk lai chuan amaya tak thisenaron far thata keu mai le abeka chuan sazu thiruang alom treu le ngal dar thalang banga chuan thisenin chuak ngal ro ti hi alo in ziak kula chu vele Greta chu chung thil zong ti tua chuan aputa ani Greta chuan nautelem chu pomin tlan chiat ruala kola chuan aum zui ve ngal zat bok an thoma hriat vele Malcolm po aron lang ve ngal zata
chuti lai chuan kola chu thin rim takhian a in ro sakuk kuk mai thok le khata a thian nu no telem pom lai chu phi thak sakin dokana chuan avoke ta chuai mai le room chung chu a khunga lui luya chu vele mun sang sang atangin thil ri deuh rum hi an hreta ani an tang hru hlom mai kola chuan eng thil nge ani hriat tumin a bengan do kwal vela thok le khata dar thalang aron ke chuai kola chu aleng per nga lop bok dar thalang omna kode urul chuan thlir thapa chuta tang chuan mai kor wa tuemoni hi aron ban chuak ta duai mai ani malcolm chuan bram sange kha ani tia hreta chu vele mai kor wa chuan kola choron bei thuta anek ta sia mai reilo te a that ta dera chuta gretai chu arek bet vele amai ro chu malcolm aron langin alua takaron vopopa bram sa chu atluzoi ta hnok mai ani man mo takin tlan chuan tum hala amai ro chu an kalna tura tak bram sa bokha alo le man chuta mundang atlan son le in bram sa lo khosak thin room chu anwa mu chuak ta a khum te tak te a mei chelem ama korbo nge mai hachunga wa mu chuata ka chuan gretai chuan thilom dan aman thiam ta wai mai bram sa tenu pale khathon anron kirle tolo tur thu an ziana kha awa mu chuak lol bok tlan chua tuma anin ko le lai chuan bram sa bok kha aron lang le a malcolm chu zuanin anin khoi chun zom ta ani atopa chuan a thian pa chu azoi ta hnak mai chuti lai chuan gretai chu alo tlan chuaka van nei thak takin ina chua san ta amai ro chu anin ngai tu chianga chuti maya malcolm anu thia chu ni thein a hrangang lo in chunga boklet le in screwdriver ava pai pona bram sa chu fork turang taka kun na in adul nem laya tak avit tasia mai ani chu vele bram sa chuan anam pernola banga chuan anor bet taran mai le anin rek lum trap tin screwdriver bok chu adap fu le hlawa natakin avit ta pop mai ani gretai chuan man mo takin a thian pa chuan nuk sona kara phurin an tlan chuak dun ta an thoveng huai mai anu dewa chuan room chep deuh hiaron lang le a bram san yom takhian nautelem ke cheto chu zom khomin alo char thale mek bok engtine motak chet lak alatum ni nge in alang video munom tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante miron silve thin don nia